Dear John Chapter 13 Ziaktu Mawite Bawitlung Ka chet velna ka taksa chu a na thu mai ka meng chhuak a, U John-a chuan min lo kuahin a la muhil sak sak mai. Ka pasal a ni ta mai chu awi a har lek lek. An ina ka awm tirh kha chuan hetiang hi a thleng ang tih ka ring pha lo. Inletin ka kuah nghal thak a. U John-a hnar ngul sang vah mai te, a mithmul, sap mithmul ang maia tam leh mawi zet te chu ka en kual a. Sawiselna tur reng ka hre lo, a hmui nalh leh sen chak mai te chu a mawi tak zet a, a duk ve miah lo bawk. Ka kut chuan khawih sakin a hnar vel te chu ka rin riak riak a, a harh miah lo zui. Nui ver verin a sam thur sang mai chu ka khawih leh a, zingkar a hmuh atan chuan a tha mah mah a ni. Hetiang khawpa mipa hmeltha hi ka pasal turin ka suang tuah ngai lo va, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah pha hek lo. Kei ang thingtlang hmeichhia, vun no lo leh ngo tak nei lo tan phei chuan suangtuahna pawh kan ngam tawk a nia. Chutah ka hmai te a bawlin hmel chhuan tur ka nei lo va, retheihna in min la bual zui, ka phu loh zia ka hrechiang tulh tulh a, mahse ka hmangaihna a zual ve zel thung si. Muhil hmel tha bawk, muhil lo pawhin hmel tha tho bawk si. Engtin nge kei ang mi mawl, thiam nei lo leh hmel tha lo zunah hian i uai mai theih zawk tih hi ka inzawt fo asin. I mit a a a ni ngei ang, kei ai tha tam tak i hmu dawn sia. Mahse chung mite zinga i thlan ka nih hi ka lawmna ber a ni bawk si. John Zohlimpui, ka tan hian vantirhkoh hi i ni ringawt tia phun sapin a taksa la ruak kang chu ka kuah nghet sauh va. Chu veleh ka kawng chu rawn vuanin a lamah min pawt hnai sauh va, a harh tih ka hre nghal. A mit meng mawi zet chu rawn meng chhuak ruai ruaiin ka mitah tak a rawn melh nghal chat a, ka lo nuih sen sen mai. Morning John tiin a awmah chuan ka thai sak riak riak a, min wish letin ka kut chu humin a fawp zauh a. I chau em? a rawn ti sup a, a aw chu tho phang tih takah a tham chhal mai. Lu thing nar narin a biangah chuan ka vuan a, Ka chau lo, mahse ka zep lo, ka na thung mai, ka ni nghulh hian ka hria, ka tih chuan a nui suk a, ka kawngah chuan a hmer salh bawk. Kan ti leh ang chu, ka ti asin, a tih lai chuan pawn lamah thawm bengchheng tak a rawn awm a, U Cindy thinrim au ri a ni tlatin ka hria. U John-a chu en hawiin ka tho chhuak vat a, ka thawmhnaw chu ka inbel mawlh mawlh bawk, U John-a pawh chuti bawk. Kan pahnih chuan pawn lamah chhuak dunin U Cindy, ka nu te hovin an lo chelh bet chu ka hmu nghal a. Miten awm pahnih, rawn hnai teh u, nang thingtlang nu kha, mi pasal chhuhsakin hlim takin i la nui thei a maw? Ten awm lutuk, Puipui hi ka fa nih hi, a nu i ni ngai lovang, thingtlang chawphnawk nu, A thusawi duh dan avang chuan ka inthiam lohna pawh a reh vek. U Cindy, nangmah zawkin a nih kha, U John-a phatsana ui re chu. In inthen hnuah kei nen chuan kan awm chauh, chu chu a pawi em ni? Tin, i tawng dan thin, media-a min sawi dan te pawh ka hmuin ka hre ve vek tho. Ka ngawih reng thin avang hian ka dawi zep a ni hauh lo va nia. Ti ve fakin ka kut chu ka kuang kuah at a. Ni e, mi ka fiamin fiam pawh ka dawl ve viau. Mahsela ngeiawm tawp khawk leh tawngkam midangte tana nuihzathlak mahsela a dawngtu tan erawh nuihzathlak miah si loh hi a awm a. Hetiang mite hi chu chhan let ngei ngei ka duh thin. Ka dawh thei ka inti ve viau thin lai hian an tawngkam a zirin ka dawh thei lo ve bawk. Midangte hmuh theia engtin tin emaw intih fo te, insawichhiat leh mite nuihzat tura intih te hi tumahin kan duh hauh lovang. Mite hi an dawh thei em avanga fiam reng leh na tak taka tawngkam ngeiawm pui puia kan tih reng chuan dawhtheihna hian tawp chin a neiin chu chuan a tawpah thian pawh hmelma a chhuah thei tih hi hriat reng tur a ni. Milar te pawh milar an nihna angin negative comment an dawng reng a, mahse an ngawi chang chang a, ngawi thei lova siamtu chu mipuite bawk kan sawi chhe reng a, khatiang reng kha tuin nge tuar reng thei bik ang? An chhan let rual a, thinrim nghal thin mi hian mite hi an lar avang ringawt te hian duhmaka sawisel hi sim a hun tak zet, ringtu kan inti ve vek si a. I zak thei lo tak zet, ka fanu hi ka rawn hruai khawp ang. John, hre rawh, ka fanu hi ka bulah ngei hian a la awm ang tiin thinrim taka min en chung chuan a chhuak zui a. Ka ngawi reng. Inneihtu ka hriat atan chuan a rapthlak mah mah a ni. U John-a erawhin engah mah a ngaih hmel loh. Ka nu te chu be mawlh mawlhin keiin Puipui min rawn ban chu ka pawm nawlh a. Varanda lamah ka chhuahpui daih bawk. Aizawl khawpui chu ka thlir a, U Cindy thusawi te chuan min ti danglam lo thei lo. Engtiang chiahin nge min sawi leh duh ang? Tunlaiah a lehlam thu hre hmasa lova mi thla hauh kan pe na em em mai si a. A nu, Puipui chu ka en zawk a. Min rawn nuih ver ver takah chuan nuih letin a biangah chuan ka fawh sak vang vang a. Ka fanu tak tak angin ka hmangaih a ni. Rilru hah lai pawhin min tihlimtu a ni miau va. Hetah a ni maw in lo awm? U John-a chuan ka hnung lam atanga min rawn kuahin ka darah chuan a rawn bei a. Chutih pah chuan Puipui chu a fiam pah zauh zauh va. I rilru tihah buai duh suh, a bialpa in a nei duh si lo va a rilru a buai a nih kha. Engkim miin an hria lawm, tawng chhuak ve lo mah ila, mite hi an aa nileng bik lo va nia tiin ka biangah chuan a rawn fawp zauh a. A thusawi chu dik mah se mi zawng zawng rilru erawh a ni hauh lo vang. Tun angah mi pasal chhuhsak ang phei chu an hmuh dan a rapthlakin an chhia lai kan phuh chhuak thin si a. U John-a nen erawh chutiang em em chu kan ni lo tih chu an hre tho vang. Ngheng hnai talh talhin, Ka hlauthawng a ni, keimah lam chu ka inngaihtuah lo. Mahse, Puipuii hi a ni ka ngaihtuah. Min rawn chuhpui ta se, kan chang angem? Dan hian hmeichhia te hi a humin, nu ngat phei chu a fa nen then hran hi an phal lo nasa mai si a. Tunah a niin pasal a la nei lo va, keini lah heti hi kan ni ta si a. Kan lo ti hma mah mah em ni tih hi ka ngaihtuah ber a ni, tiin ka rilru dik tak chu ka hrilh a. A rawn thaw chhuak leh suai suai mai. Hahdam takin awm rawh, keimah in engkim ka ching fel mai ang. Chutiangin a rawn che mai ngam dawn lo. Engkim chiang takin a hria a, a uire hmasa zawk a ni tih a inhria alawm. Engmah sawi mai a ngam lo tawp ang. Min ring tawp rawh, ka hmangaih che a, nang chu englai pawh a ka bula awm tura ka duh vang che a ni. Kan inneih thutiam kha hre reng rawh, a nuam a emaw, a hrehawm a emaw, bawrhsawm lai leh lungngaih lai pawhin kan ti a nih kha, tiin a nui hak a. Nui vein ka thaw huai bawk. Aw, engti kawng zawng pawhin Puipui hi chan ka duh lo. Ka fa a nih loh avang hian i hlauthawng mai thei. Mahse, ka tan chuan ka hrin nen danglamna an awm dawn chuang lo. A tet te atanga ka enkawl vang nge ka tan chuan ka fa ang mai a ni. Ti sapin Puipui tawng ve nasa lutuk chu enin ka nui a. Hei vang hian alawm nupui tlak i ni dawn tih ka hriat. Naupang i ngaihsak a, chu mai ni lovin kei ngei pawh nupa inkar buai reng renga ka awm laiin beiseina thar min pe zel tu i ni. I thusawi kha ka hria a, i hmel tha lo inti tawh reng reng suh. Hmel thatna hi chu kan hmaifangah ni lovin kan nungchang leh mizia ah zawk hian a ni a awm ni. A hmaifang thain lak viau mah se a rilru a that a, mipa ngaihsakna leh midang zahna a neih chuan loh chuan engmah a lo mai a ni. Tiin inchhung lamah chuan min luhpui a. Ka nute ho pawh rawngbawlin an buai ve viau mai. Ka nau pawh U Rema'n an inhnuai luah tur a awm thu leh a thlawhna luah a, a hna kalna a hnaih zawk tur thu a sawi avang leh an inluah tura ka nute a biak tlut tlut takah chuan kan rem ti hram a. Kan bula chen kha a inthlahrung ve bawk nen a pawi ti miah lo leh nghal. Engtin tak awm tum ang maw? Kei erawhin kan hnen a awm sila ka la ti fan thung. Chawi kan peih tep e, tiin ka nau chu a rawn au lang lang a. Keini erawh U John-a nu leh pa bakah a unaute ho nen chuan titi hlawmin kan rak nawk nawk hlawm a. An chhungkua hi ka ngaisang takzet, an thil thlir dan a puitlingin hna an nei vek bawk a. A nu leh pa hi an fakawm, an sawi danah an thawh chhuahin an fate thil an lei mai mai ngai lo va, anmahni ngei thawk chhuak turin an ti thin. Mi tam tak nu leh pa thawh chhuah a phone man to ber ber leh Car leh bike lei thin te nen chuan an inang lo tak zet. Lehkha an thiam mai bakah kut hnathawh thlengin an zahpui lo va, an nu leh pa thawh ring mai lovin an inhlawh fo tih an sawi ka hria a, ka ngaisang zual sauh bawk. Hei vang hi a nih hi U John-a pawh hetiang khawpa in tha a din theih ni. Chawi khamah chuan midang chu an vak chhuak vek a, kei leh U John-a chauh chu min dah leh ta ran mai. Kan pahnih chuan room a awm chawtin a chang leh kan intihlim a, kan nui dun hawk hawk reng mai. A hma anga muk run ang kha a awm tawh lem lo va, tunah chuan a zia ta viau. A tawng ve bawrh bawrh zel a, a ngainat awm zual sauh bawk. Ka chau nghulh mai, mutthilh mai mai ka chak tiin ka ham bai bai a, U John-a chuan min rawn en nghal vut mai. Lo mu la, ka hman hunah ka rawn kai tho ang che, laptop-a thil chhut mual mual pah chuan a rawn ti a. Huiham he pa tak hi chu aw, a thusawi tum ka hrechiang nasa mai si. Aih ka mu duh, min rawn ti harh reng reng suang che, tui tawkin ka mu dawn. Nangmah avangin ka taksa te hi a la na ṭhem ṭhum a nia ti hlak hlakin ka insiam rem sat sat a, a nui ri nghal suk mai. Ka lam rawn hawi chuan ka sawi kha keiin ka mamawh che alawm, hei vang hian a nia neih vat vat che ka duh, i duh leh ka chet laiin i lo muhil char char dawn a nia, sawisa lah hi a nei der bawk si lo, kei erawh ka hmai a sa leh hat hat tawh. I hur lutuk, min rawn ti buai reng reng suh, ka phun sap a, rawn nui hawk hawkin, ka nupui hi ka mamawh si che alawm. Innei thar te kan ni ve a, a tur ve rengah ngai rawh. Ka hmangaih che a, ka mamawh bawk che, tiin ka lamah a rawn phei a. Ka mutthil leh thei pawh ka ring lo ve. A tum tawh lah hi a sawhsawn duh ngai der lo, luhlul lutuk mai. Kal teh i hmelchhia, ka lo ti hlak chu rum nghutin khumah chuan min delh tlu thlawp a. Ka chungah chuan bawkin hmelchhia min tih tawp loh kha, ka nupui hmeltha lutuk nu, ka hmangaih ngawih ngawih che a rawn tih duah chuan tul lo ti lutuk chuan ka lo en a, min la nuih vur vur zui leh nghal. Min tlawn tum reng reng suh tia nui sen senin a nghawngah chuan ka kuah a. Thu tak zawk ka enin a hmuiah chuan keimah zawk chuan fawpin duhthawh zetin a niin min rawn chhang zui a. Rei lo tea kan thawmhnaw chu inphelh sakin thlan dap chung chuan kan inkuah leh hle hle a, ka nu te ho leng lah an rawn haw thei der lo leh nghal, eng tak va ti hlawm ang maw? Ka mamawh reng mai che chu a nih hi, hmeichhia ka lo kawpin bialnu te pawh high school atangin ka lo nei ve tawh a, mahse nang ang em em a min hnehtu an la awm lo. I nui ri, i hmel leh i nungchang zawng zawng hian min hneh em em vek a nih hi maw? I rawn awm tir atang khan i chet zia engkim kha ka chhui a, i mize thatna leh ka fanu chena i enkawl dan khan min hneh a ni ber mai. Ka nupuiin min phatsanin mipa dang a hmu fo tih ka hre bawk nen, i lakah khan ka nupui avanga hmeichhia ka lo rin tawk lohna zawng zawng phelhin a awm a ni a tih chuan ngawi rengin ka lo ngaithla a. Cindy kha ka hmangaih hauh lo nangin ka theih tawk chuan hmangaih tumin ka enkawl ve thin. Mahse, nitina hna neia chhuah ngai ta chuan a duh ang ngaihsakna ka pe thei lo pawh aniang. Bialpa neiin chu pawh ka thianpa unaupa ngei nen an inngaizawng thei ania. Tiin a nui suk a. Inthiam lohna tur i nei hleinem. Miin min dem mahse kei chuan ka kalsan ngai lovang che. I chhungkua i enkawl a, i hun awl neih chhuna i ngaihsakna ai bak a hlu a awm hleinem. Chuti chunga i lakah a lungawi lo anih chuan inthiam lohna tur i nei miah lo, tiin a ban chu ka chul sak hauh hauh va. Ni e, keimah ngei pawhin inthiam lohna ka la nei a, mahse la u Cindy zawkin a uire san hmasa tih ka hria takah leh inthen hnuah chauh kan inkawp avang hian ka inthiam lohna pawh a reh ve deuh zawk mai a ni. Ka insawi fihlim duh hauh lo va, mi min sialna zawng zawng pawh chhan let kher ka tum hek lo. Ka en liam anga nakinah chuan an reh ve mai ang tih hi ka ngaihdan a ni. Ni e, tunah chuan ka nei tawh che a, nupui tha tak i nih pawh ka beisei. Ka hmangaih miau avang chein rei pawh nghak thei lovin ka nei che a, Ka lakah i lungawi lo viau ang tih pawh ka ring, mahsela chan che ka hlau em a, ka ngaihtuahna i tibuai vek bawk nen, ngaihtuah chiang miah lovin ka nei chuk chuk che chu a nia, mahse ka tiam a che, ka then ngai hauh lovang che tih leh ka nupui hmasa nen kan inkar a thil thleng ang kha, kan pahnih inkarah chuan thleng lo turin ka theih tawp ka chhuah ang tiin ka kut chu a hum vang vang a. Beisei ang, a rei anga i lungdum loh hi ka hlau ber, englai pawhin ka kiang a awm la, Keimah bak hmeichhia i melh awm suh se tih hi ka duh thusam a ni, tiin ka thaw ham ham a. A awm ruak kuangah chuan bei zuiin a dul patling ni tawh chunga kiar miah lo apps awm tang mai chu ka chul sak heuh heuh va. U John, i pian a van nalh em em, thenkhat te chu nupui an neih hian an in uluk peih tawh lo va, dul kiar pui puiin an awm nghal a nia, nang chu i van taima awm, tiin naupang chhia deuh tak chuan ka en chho ha a. Amah hi kum 33 a ni tawh a, tam tak ang chu ni se, a tui tui a ei thei bawk nen, nau a pai emaw tih turin a dul hian hma a hruai luah tawh ngei ang. Kei aia kum riata a upat avang hian a hminga koh phawng phawng hi ka ngam hek lo. A ngai alawm, ka thau nghal hnur chuan nangte hian min duh thei nang. Tak takah, exer lak that hi taksa hriselna atan pawh a that avang hian ka thulh ngai lo va, chungte pawh chu a ni mahna. Nang chu mumbial kung la ka la duh zawk mah, naute i pai hunah phei chuan ei tur ei tha la ka duh ber dawn a nia tiin ka dul chu naute awm tawh ang mai chuan a rawn chul a. Nui hakin a kut chu ka vuan a, I duh rang em mai, a insiam nghal mai bik nang, Pathian thu thu a ni mai, a niin rem a tih chuan kan pai ang a, a rem a tih loh leh vui thei lah kan ni lo, amah kuah nghet sauh sauh pah chuan ka ti a. A thawk zawnga a awm che chuan min tikang tel ve zel bawk a. Tun hunah hi chuan ka hlim tak zet. Enge hmalam hunah kan tawh dawn ka hre lo va, tun huna kan hlimna ang hi bo mai lovin awm reng sela tih hi ka duh thusam a ni. Kan hlimna hi a chhiat a, na taka awm hi ka hlauh ber a ni bawk. U John min kalsan miah suh aw, hlim takin kan nupa nun hi hmang chho ila, kan fate nena harsatna leh buaina tawk lova awm hi ka duh tak zet a ni. Nimahsela kan hma hun atan duh kan thlang thei si lo. Kei chuan englai pawha i kiang awm reng ka duh. Tia phun leh sapin ka chhungte ho thawm chu a rawn awm zui a. Tho chhuak vatin ka inha sawk sawk a, naktuk lamah ka nute ho an haw dawn bawk nen. An thil hawn tur an lei pah tih hriat takin an rawn inkhai bawr luk mai. Puipui rawn tap lut chu lo pawm vatin a ṭah chhan ka zawh chuan step ah a rawn tlu a nih hmel. A khup vel ka en chu a lo pilh niaih mai. Bang rawh le, tam daih rawh se ti a ka thlem hauh hauh lai chuan a pa tiin uar zetin a la tap al al mai. A nu tih a la lam thiam lutuk lo avang hian a pa hming hi a lam tam phah viau a. Awhaw ka fanu chu enga ti nge aw? A pa bulah hian lo kal teh le. U John-a chuan rawn tiin an pa fal chuan an inpawm zui a. Puipui pawh a pa in a pawm takah chuan a tap pawh a bang zui ve mai bawk a. U John-a a hre ve tawh bawk nen a ngainain a lam ve reng zel. Lily te nen chuan rawngbawlin an lehna chanchin vel chu an sawi mawlh mawlh a. Rema an lo hruai tel a nih hmel. He mite pahnih hi an inkar eng emaw tak chu a awm chiang a ni. U Rema nen hian in inngaina viau a ni maw? Ka tih chuan zak tih hriat takin a kun a, ka nuih hak mai. I u ka nih hi, engtin mah ka ti lo vang che. Mahse la fimkhur la, mipa lakah kan inneih hma chuan inven a pawimawh ber. Mipa chu an inthup thei a, an rilru ni miah lo pawh a tak ang maiin an sawi theihna lai hi fimkhur ngaihna lai ber a ni a. I ngaihzawnga inrawlh ka tum hauh lo va, mahse i nat loh nan fimkhur la. Puitling i ni ve tawh a, i tana tha tur i hriat thiam ngei ka ring ka tih chuan a rawn bu nghat nghat a. Rema nen chuan an lo la ni chiah lo va, mahsela a ngaihsak viau a nih hmel. Bu nghat nghatin thil dang chu ka sawi leh a. Helamah a awm ve tawh dawn bawk nen ka nu te pawh ka ngaihtuah viau nangin U John-a'n a ngaihven reng tur thu sawiin ngaihtuah lutuk lo turin min ti a. Putea te an awm tho bawk nen anni pawhin an theihnaah chuan inpuih tawn an tum avangin ka ngaihtuah lutuk duh ta bik lo. Chaw ei lai chuan ka nu leh U John-a chu an titi mawlh mawlh a, ka nu lah in ka fel loh zia leh dawhthei taka min enkawl turin a chah ve bawk a. U John-a'n min fakna erawh chuan min tihlim veng veng thung. Engmah sawi ve lem lo chuan midang zawng chuan chaw chu kan ei mawlh mawlh a. Chutih lai chuan kan naupang ber chu rawn tawngin U John-a hnenah motor lem chuan theih a awh zia a rawn sawi chuan ka nu nen kan lo khap vat a, ani pawh a ngawi nghal dak mai. Ka pasal inthlahrung taka ka en lai chuan ani erawhin ka nau awh zawng chu zawtin ani pawh kan ho avang nge a chhang ta mai lo va. Inthlahrung suh u, kan inhmu kha tawh dawn sia, hei bak kan leisak thei mai mai tawh dawn lo, naupang chu thil awh te an la ngah a, ka leisak ange, eng ei duh le? tiin a zawt leh a. U John a ngai lo, a chuang rei peih tak tak chuang lo vang, a ti che leh thuai anga a uiawm mai mai. Ka lo ti vat a, dik tak chuan ka nute ho thil a lei nasa tawh bawk nen a lakah ka inthlahrung tawh lutuk. A pawi lo ka tih tawh kha, pawisa chu kan la thawk chhuak leh zel thei alawm, zan inah in va lei dawn a nia, in hmuhna dawrah chuan tiin chaw chu a kham zui a. Nui sang mah se a lakah ka inthlahrunna a lian tual tual, kham zui vatin room ah chuan ka zui lut a. Lei a ngai lo ka tih kha, i inseng nasa tawh lutuk, A tawk tawh, i laka ka awm nawm lohna tur tih belh suh, ka tih chuan ka biangah a rawn dawm chat a. Engvangin nge i awm chu a nawm loh? Ka nupui, ka taksa peng pakhat i ni tawh a. Ka chhungte hi i chhungte an ni ang bawkin, i chhungte pawh ka chhungte an ni. I naute pawh ka naute an ni bawk. Engvang mahin inthlahrunna tur a awm lo. Pawisa chu ka thawk chhuak leh mai dawn alawm. Thingtlang atang chuan zin mai mai a har tih ka hria. Min hnial lo hram teh. I lakah lungawi lohna tur ka nei miah lo va nia. Ka hmangaih che ka tih kha. I chhungte pawh ka hmangaih tiin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. Inthiam lo viau mai ila a thusawi avang erawh chuan ka hlim viau thung si. Amah ena dak vah chuan ding dihlipin ka fawp vang vang a. Ka lawm e, kei pawhin ka hmangaih che ti sapin a awmah chuan ka bei ta kak a. Ka thaw chhuak suai suai bawk. Ka unaute chena a ngaihsakna hian a lakah ka rilru pawh a ti nghet telh telh mai. Mipa rilru tha tak a ni tih a hriat bawk. A hma sual hmel ka tih thin ngei kha ka hriat chian takah chuan ka hmangaih a, a tel lo chuan ka awm thei lo ta chu a nih ber tawh hi. Nu, tluang deuhin in kal dawn nia, tiin ka nu nen chuan kan inkuah vang vang a. Tunah chuan Christmas ah tak ngial pawh ka haw mai mai thei dawh dawn si lo. Engkimah ka pasal a pawimawh hmasa ber zel tawh dawn si a. Chuvang chuan ka ngaihtuah deuh viau mai. Lily tal a inhlawh thei dawn a, tlem chuan ka ngaih a tha deuh. An tlan liam chu ban veiin ka en reng a, ka mittui chu ka hre zauh zauh bawk. Kan zin thin ang tih ka tiam a che, lungngai lutuk lo la, tunah chuan hlim taka awm tir che hi ka duh. Ka kiangah i hlim lo a nih erawh chuan sawi theih ka nei lo, rawn titu chu ka en chho haw a. Ka hlim alawm, ka ngaihtuah deuh mai mai a nia, i kiangah bak hlimna tur ka nei hleinem, tinge chutiang te i sawi? Lut ang u. tiin Puipuii chu pawm thain in lam pan chuan ka chhohpui ta daih a, ka hnungah chuan min rawn zui ve mai bawk. Ngawi reng chuan rawngbawlin an ni pa fa chu an infiam a, I lungawi lo deuh em ni? I va tawng duh lo ve. Ka bula rawn ding a tih chuan ka lu thing nak nakin chawhmeh chu ka chawk mawlh mawlh a. U John, zanin chu Taite concert-ah kal ve ila, kan chhungkuain a nuam dawn em asin, ticket pawh ka nei vek tawh ania, ka tih chuan a rawn ner deuh nung mai. I hming hi la rin feli ti tawh lovin Tai lian feli in ti tawh la a tha ang, a rawn ti tawi tuk mai. Ka tum nghal hmuk a, Khera che, a takah ka la hmu lo a, hmuh ve ka chak alawm. Nang pawh John Zotaitu ka ni ve mai rawh, ka ti ve chu ka chalah a rawn kuk fawk a nih chu. Sual lutuk mai, tawng thei lutuk, a rawn ti zui hluk bawk a. Ka chhun che a, hmeichhe lu chu mipa an tih kha. Nui ver ver pah chuan ka en chho va, Maw U John, hmeltha pa, mi fel pa, ka lang u, tiin a khawngaih thla la thei ang ber chuan ka en a. A ner kual nawk nawk chuan ka nuih a ti za ngei mai. Phakar lutuk, min fawp phawt la ka lo ngaihtuah ang, tiin a rawn kun hniam a. Amah hi a ni phakar chu ni. Ka fawh loh chuan zaithiam ka ti em em concert ka en thei awm bawk si lo. A hmuiah chuan chuk zauhin ka awmsawn nghal a. Le kan kal thei, i duh loh leh keimahin ka kal mai ang. Taitea, Taitela, Taimiliana, Tai tuk tuk puia chu thla te ka lak pui anga, nula ang che in ka leng vah vah anga ni mai, a pawi hleinem. I duh leh lo kal lo la, mi zilen ka ni mai. Awi, a va nuam dawn tak em! Joseph-a hla a rawn sa thin phei hi chuan amah Pu Joseph-a lo duh sa nen lung a ti leng em em zel mai. A aw a ti ki kawi kual ve ngai bawk si lo. Rawng hi ka bawl zung zung ang a, ka kal vat vat teh ang, tiin U John-a chu kalsan ka tum a, min pawt let rang ngei mai. Ka tel lovin khawiah mah i kal lo vang, kan pathumin kan kal ang, lerh kha tum vaih teh, a tih chuan a hmuh loh lamah ka nui sak a, tikhan a lo kal ve a ni mai alawm. Kan Mizo mipa te hi chu an induh tawk ve a, an mipa pui ngaihsan mai hi an hreh ka ti mai. A ruka zaithiam an tih reng pawh hmeichhia in an han bawr hat hat hi chuan duh miah lo angin an awm thiam tlat a. Han kar zeuh ila, an tlawm lah hian an ti pawp mai zel alawm. Rawng chu phur zeta bawl sauh sauhin ka bawl zawh rual chuan chaw ei ka rawt zui a. U John-a pawn engmah sawi tawh lem lo. Chaw ei kham thleng ka sil zawh chuan Puipui chu thawmhnaw hlum hak tirin kei pawh chuan a lum lam chu ka inbel a. Ka phur bawk nen ka che reng reng chu a nuam hi ka ti hliah hliah. Kan khua ang atang kha chuan milar zai thiam emaw pawh ni che. Ngaisang viau mah ila sum harsatna nen chuta karah suma chuan man a to bawk si nen khan tih ngaihna a awm lo va. Kan zin theih hunah lah englai pawh a vak chhuak bik ni lo bawk nen hmuh mai an harsa si. Tuna ka awm lai ngeia ka mi ngaihsan em em mai concert chu kal ve ngei ka duh miau alawm. Hun tha a vang leh awm ropui si. U John-a pawh a lungawi lo em em lo tih ka hria a, a thik ve deuh tih ka hei lo. Mahse a ni chu ka pasal a ni a, a ni theihnghilh a phatsan duh tur khawp rilru chu ka pu ngai dawn lo. Tu mipa lakah pawh ni se. Ka insiam zawh chuan U John-a a rawn lut ve chu thawmhnaw lum lam lo hak tir ve mawlh mawlhin ngawi rengin a dawh ve mai bawk a. Thinrim suh aw, Kan khuaah kha chuan kan mi ngaihsan em em pawh kan hmu ve thei ngai lo va, TV leh phone atang hian a ni mai a, helaia han awm takah kha chuan vawi khat tal a tak nge hmuh ve ka chak vang a ni, ti sapin muffler chu ka awrh tir a. Ka kawng a rawn kuahin a nui nghal suk mai. Ka thinrim hleinem, mahse thlalakpui kha chu tum lo la a tha. Mi an tam dawn a a buaithlak, bakah kei lo i ngaihvan chiam ka duh lo. A zai i en chuan lungawi phawt mai rawh, tiin Puipui chu a pawm a. Keiin bag lian vak lo akin ticket ka lei sa chu ka khung a, ka zui ve vat bawk. Kalkawngah chuan ei tur lei pahin kan chawl zawk a, February thla kan chuangkai tawh bawk nen a vawt zual hle mai. Mahsela ka chak em em thil ti tur kan nih avang erawh chuan ka pawi ti lem lo. Puipui pawh puahin hritlang a kai loh nan puan lum sin puiin ka khuh a, a sual lem lo. Naute fel tak chu a niin ka hria. Lut ang u hmiang, tiin U John-a chuan min kai lut a. Mi an lo tam viau tawh lehnghal. Thutna min lo kawh hmuhah chuan thuin mipui zi nuaih nuaih chu ka thlir a, ka rin aiin an tam daih mai. Chutah ṭan chhoin Taite chu a rawn ding chhuak a, a zai nghal chu kut bengin ka lo au ve chul mai. A icon telpui te khan. An tawiawm leh a nih hmel. An fel hlawm ngawt mai. An inkawm ngaih mai ni lovin an inpawhna te hi a hlu ka ti. Kum dangah an inngaih lo ni lovin kumin icon ho meuh chu hmuh an nuam hi a ni tawp mai. Puipui pawh a rak ve nasa hle a, U John-a erawh kan bulah bawp khawkherh ut leh kut kuangkuah hlun chungin a thu ngawi ngur mai. Kut bena lo zaipui ve chu khawi lamah Pathian thu an sawi lai a, ngun taka lo ngaithla hi a ang ka ti ber, a thu tak run bawk si. Zai ve la, khatiang te chuan concert kal man i nei lo lutuk. Kha, Puipui lo pawm lawk teh, tiin ka insiam rem a. Ka mawng a kham ve deuh nen ding chhuakin Puipui chu ka pawm leh a. Ka insawipui delh delh a, a nuam tak zet. A rimawi kul raih te chuan chhungrilah min ṭham er er a, suangtuahna ah min hruai delh delh thei nia. Hla thum vel a sak a, an chawlh lai chuan haw ka rawt a. Puipui mut a chhuah tawh ka rin vang a ni pakhat. Bakah U John-a lakah ka inthlahrung deuh bawk. Pasal nei tawh ka ni a, nula anga awm theih ni tawh hek lo le. Hawi va duh hma ve, enga ti nge? A rawn tih chuan ka nui var var a. Thawm a tam sia, Puipui a muhil thei lo palang. Bakah tikhan chiang takin ka hmu thei a, ka lungawi tawh. Midang an la tam hi, lo inthiar filim a pawi lo, tiin Puipui mengdul lam tawh chu pawt thain ka awi pah a. Ani pawh chuan engmah sawi lem lovin kan bag vel chu khain min rawn zui a. Pawn kan thlen meuh chuan a reh nghal duk mai. Kan leng kawi dawn em ni? Khawpawn lamah a la hma lawm a rawn tih chuan ka melh zawk a. A sana enin meizial chu a tan a, ka laksak nghal vat mai. Mit ko san uk a min rawn en chuan ka lo melh ram ram a. Zu tawh suh a tha lo. Buihtei tan chen hian a khu hip ringawt pawh kha a hrisel lo. Ka lang. Car ah em ni kan ei tur kha i dah tiin car lam chu ka pan a. Nui vur vur chung hian min rawn zui ve mai bawk.